Between Hammer and Sickle, Communist di duda na nuaya, bungsom na. Romania ram chu asan, akhir ziale, chu tiang kara, chu asan thein na rem chang, pulevi tenu pain, an mu chu, kan lompui lea. Kanin mang thalai pei chuan, judi mit tui chu, aluang chuak nya maya, ingtika tak in mu le ni omang mo. Ama judi nun chu engtiangin nge, aman zel don ti chu ka ngai tua. Danin kan chunga ro arel to awangin kan tan chuan na tho tur dap har sat hle maya. Aru ka in hlo na chuan midang tam tak te ang bukin kan thok lo thei lova. Heng ho hi sarkarin mitin nena na tho tur pek atiam ti hlo tin na ma thea an man thin chu ania. An phu tok hlo pek an nilova. Sarkarin an chunga engti pu inti sela sui sel thei din huna an ding lo ani. Thingtlanga khosa te chuan khopuya an leina te nei ang te an bela eitur tho chua angai sia thingtlanga engma ruam manna a om silo lo tlem te poni se aminga hlo neina ani chuan a chuin kanin chu ani vanei thak takin in sakna na tho tur ka mu ve hlo maya chuta kan ho tu pa chu politika wanga lung in tang to kanu te ne na tui kong lai ho to alo nia reilo te kanin hlo nu chuan arin zong tak kalo ni tamaya na thok tu dang somnga rol en kol tu tan min ruat ta a tha chang dol tu bera tangin ziak fel ngai te chu ka kuta ada a mundanga chuan hetianga na thok vil tu te hian an ho te hlo an lak hek saka an ip te no puanan an manga ke chuan ka hna ka chel ve tang chuan an thil ti dan diklo chu ka ti bowa ka ho te chu an lom hle mai poisa phong tu atana sarkarin ati tela chu thamlung oi ol tak takan nia an sum von chu hlok na tel lovin mang fai thak poni se aziak lama lep tam tak anga an lan tir thiam chuan tu ma in zo na an zo bel to lo sum chu him taka vona ni ti chu atlang kom na ani mai he khol in thar sak na huna sarkar mi le sathok te chuan an hlo bi chu an mani in anin tuk maya ni tin mamo leina tur nei lo mi har sa tam tak umma se an ngai tu tel ve lo sum chuang tlai ei ruk tur siam chau an lung khamani khothang lam atanga mi khwal lo zin te chuan an mu dan tur chu communist drama chuan mitin hian ngai sak an hloa engkim hi a in rual tlang vek ani ti thein na oma khothang lam siam tape recorder emo jeans dum pol nal tak nei thei chu communist hnuai om te tan chuan in chuan pui tham fe ania heng na thok tur thei tak tak te hian lo tlem te an hmu chu soisel tur ani reng an suang tu phak lo ka hnuaya na thok mi somnga te po an ming ziak lan ani lo minglang omsa te po dot ming vek an ni cheng za sari pek chhuah turin ziak lang ta sela na thok ho tu chuan azat ve achanganga azat ve dang chu na thok tu khongai thak tak tak te in sem ve tur chu ani hei aima la thalo zok chu sipain a hu howa mi pui an chhorna mun collective farm chu ani he hmuna hi chuan sipain an veng tlata hlo mu mal an dong lo meisia le nopang chenin nomna takin an chhora hei wang hian mi in khopuya pem lu an du'a an pem lu reng boka thingtlang mi tam ber chuan sarkar ti kalna atan an thisen chu atak takin an pe ani an sum hmuna chhun chu sarkar damdoi ina thisen an wasal chu ani mamo na awangin voi tam tak an thisen an sala chu wang chuan an taksa alo chak lova na tho na hmuna an chau thin ti kamit nge hian ka mu fo ani engma ruam han na mu mal a om lo wangin in sak na po tho chak hlei thei ani lova chu sarkar million ho enkol ani le ngal an sum siam na kho ro pui tak ani bok ma ni mu min an mu ma rual khai taka nakal tir thei ani lo siman mystery ten lero chan an rem mola tuidot vu tu ten tuidot an tla chama thing mystery ten thing an nei lain electric hruizam tu te lam chuan man ruwa an tla chama
khopui chung zong chu siam thar mek ani awangin hmun tina in sak lai laklo taka chol san a om thlia thluah mai sakzo mumal lovin adang an thar thoa in sakna hnokla chu then fai lovin hmun tina a om nuaya kan hna thona a ho tupa ber chu pasa thatak lukol tel tol le hlim thei deuh mai hiania a office chung chep taka chuan kan thu khawma kein poisalam kalo chhut fel chungin meizial zuk pain atiti reng boka athu sei pakhat kala hriat reng chu American le Russian mi hi rem hun kongka an lo thleng ve hlol maya communist ni ve lo le communist rem hun enfia tura local an ni ome American pa chuan capitalist communist ni ve lo rem hun lam chu azia om deuh zokin arin thu a thian pa chu asila a thian pa chuan alo du zong lo maya miron zero setana chuan thing anei ani point noal anei lovang noal anei ani point khonwar tui anei lovang heng te hi neipo ni te reng sila ram huai ho chu ro rel turin a ko khom photanga chu communism omzia chu ani mai engtika ma meipui chem al turin a in pe ngai lovang atia mitum ru tan chuan sarkar hriat lova sum don rukna a oma dor tu po makta duai tel an oma ma sela chu tianga sum dong te chu man an ni hlau chuan a hremna chu anep lo hle Romania rama chuan sarkar hriat pui lova rangkachak nei phal ani lova tlereuh lam chi reng chu sarkar a zia lu vek turani iziak lut ani ero chuan man sak ngal ini ti na ani kan thian pakhat po hetianga wang hian an mana lungina atanga atanna chuan kapa nen anin hmu ni lungin atanga a chhuah ve le min ron tlowa piwam bran ipasal chu a tha taksa le tharawa po ala hlima girla lungina a ome ti sil tur chein min cha ani atia man lai lungin mi sang ni vel tan na tura an ruata chuan mi sing khat lai an tanga kapa nen po anin bethui man lo ani ome a mingero chu shelo an om lo ani a kalna apianga heta hi pastor alo kale antia an bor lui thina midang tran pui pe mi le a hoi sen em awangin mi in an ngai sang ani uili judami chuan girla lung ina atan chung hian lalpa sipaite akom thina lung in tang chuak tura piang hnena minron muturin acha tun tum hi kumrei tak chunga kapa chanchin kan hriat le na masaber ani uili chuan chenna mai tur remchang amulova tunma asum dong hausa tak annia kan in chete a chuan chuata ong pha kan pha a amu ve taria relo te chung chu kan ina cho a ei ve a in luah tur a muta thuaya chengza kan puk tira a poisa puk chu thathum hnuah cheng sang rukin atipung mana sumdong mi thluak thatak nei ani chu a hmang tangkai hle ani mitam tak chuan khothang khwal zin ho lo kala tangin thil an lei thina uili ero chuan hral le atana hlok tur ani lo chuan a lei mai ngai lo communist op ramdang Bulgaria mi te po asum don puya Romania rama om ve lo mai le sam cheina lampang chu Bulgaria rama tangin thanem tham tak alaluta Bulgaria atanga local noi sen le vunlam noi chi te ala a lep thatak nein asal le thin motor driver le rela thok te chu asum don na man ruwa atan amang thiam hle ani Romania hi rangkachak lai chuana mun ania chu wangin man to deuh zokin Bulgaria a hian asal thin ani kumkhat alo vei meu chuan cheng sang ruk chu ale thumin atipung manani kanuin a chiar chawin bible po tui ti takin angai thlave thina pui ngai nia min hriat to chuan som ngai lovin min tran pui mai thin he zuda sum dong pa hian khothang kosan suai tu te ain Christian rathe te tran pui avein achak zoka Eliza po ka pui thiam te nilovin chau ak zokin an chomani kha uili hi engpo pek tumila ala du ngai lo Christian dodal na chu ana sa hlea tunge he dodal na hi huai hot ti ero hriat a har hle ani
in sakna kan tho atanga ataka kan thil mu chu poimo tak chu communist hovin an mi le sa te an en thak ruk pe zia hi ani in sak thiam tak pakhat ka tho pui chuan in sak dan tur arua man na poimo tak le har sa ati chu pindan tina ngai thak ruk na khol bangbeng nei da na tur chu ani chu tiang khol chu pindan zong zonga vuwa nge tur ani sen so po a hau tak hle ang engzat po hetiang atan hian sen ngai ma se an ho tu sang lam chuan an pui ti lem lo Romania ram chunga communist member maktaduai ni zet omna hian hetiang hi an vu ani chu Russia ram Moscow khopuya America palai chen na embassy ina po khan ngai thak ruk na khol somruk ai tlem lo arukin an vu ti mu chua ani Bucharest khopuya in chong tam taka chuan pindan tu ma lu lo hi a om thua chuta chuan achang changin mikhwal an local thina tin heng pindan hi hek tu tele police ten in mu nan an mang bera tu ma mu lova thuruk engkim an sei ho na mun ani Zudami communist obbe na hnuai atanga tlan chuana zong rengle kan lung khamber ani awangin Israel sarkar palai chen na chu kan tlo fo thina ka kalapiang hian chu ta thok min lo dong song tu chuan kan thu soite bangbeng nein alo hriat theilo nan a radio chu a her ring vak thina tin keini ador tu te po chu en thatu te chuan kan mingle kan che zia reng min lo chin chia veka atul huna olsam taka chhuiatan min ti ani judi te chung ko point Israel rama kal phalna chu an deal ve a Israel rama kal an be sei vereng thina ni zalen narama kal na tur ani don phot chuan insen sole tuar chula piang te tuar huamin an beya sam ziaka kan hmuangin juda te lal chuan o Jerusalem ka thei hil che ai chuan ka kut ding lam hian athil thiam te thei hil sela nang ka thei hil che ai chuan ka lei hi kadanga betlat ro se an lo ti thin ange in eng tiknia emo chuan ma khosa nga tanga an ram an pi le pu te hna lalpan apek to a chuan an laki le ngei don ani ti beiseina nungnen kumsom ni lai an lo thlir to a voitam tak an dil na chu hnol ni thin ma se an thil nei hlu zong te chu chan tul ma se an be dong ngai mai lo judi te chung kotan chuan kum sang khachakwa somli pariata khan pem theina hun rem chang an lo bo pel to awangin beiseina asang lo hle a an pem mai lo ani chuan judi chu engtiknia emo chuan Christian ani ve mai te ka beiseya chu ba ka Christian ani emo ti in ti du da na te atuar ve palang ti te ka hlo pui boka ki ain ano panga Israel ram a thlen thei chuan Bruno mu le nge atuma in nei te po an du hial mai thei ani tlai khat chu ka hna thok holam nen konga kanin to ka a mel chu a hlim hle a passport deal chu a hlo tling ani don hi katiril ruwa karin ange in a hlo thlin thu le a hel hol to zia min hrila keiro chu ka phur ve vak lem lova a mai ro chu ka lom pui ti ka hrila tuna chuan communist ra be na hnuai atanga chhuah hun tu le thil tul dang ngai toin a man hlela Israel agency atanga pem phalna nei tura puisa sen so tul zong a pek nuwa cheng sa nga zet chu lekha poimo ti fel velna sen alanga ya sarkar atangin engma leiba anei lo ti fiana certificate chu department sang atangin ala a hemiatan hian chengza choyangai boka kalchua anai tuala har satna apung tuala achang phei chuan Romanian ho chuan Israel embassy chu an hual betlat thina judi te chhuah nu luka hetiang hian an ti nge a hetia an ti chan hi engdang wang ni lovin juda ho pem tur an thik wang mai ani tha enga moza chanchin kanin hriat lo nuwa chuan le khaman mo argent ti in chu hi kadonga judi le kha alo ni nge ya Israel ram chu an be sei ange in anuam ti aron soya mitin hi an zalena nula te poin bra an hreng du lo ma ni nuam ti anga in chei ani mai
aram amoin anuam tak zet ani ti te asoya tum khat chu tlerol mel thatak pian nal zet mai alinai nen kanin tonga a hoi her le chevel chu mi padu zong tak ania lim thei tak ngai zong la run thlak mi le khathiam tak ania biak ina te po kanin khom dun thina thil ti khom na le in ti hlimna po kan kal dun fo thin kanin hmangai na chuan rei a dai don lo ani ti hre mai la kan hoisan mai phal bik lo alinai chuan tui al thei thit fim na lama thok turin azirna chu atira athlanga communist rama chuan voi khat du thanna kan siam to chuan zir chhuah hnuah mani na du zong dang a tho thei to lo ani alinai point chu tho chu a chan tur ania thingtlang hmun chengker taka tui al thei thit fim na hmuna ala om dona chumi chu pumpel adu chuan pasal anei chavin a pumpel thei ani tlai khat chu an in lampana kan kaldun lain ka chanchin engkim mai chu hril fai vek ka du ta a kongsir stepa chuan kan dinga nget takin kanin kuwa he hun hi engkim ka hril hun chu alo ni ta damdoi lam ka zir zom thei lo chan ka pa chung changa wang le kanu po in hremna kem atanga thilova ruanga lo chuak ani thute school ka luna apianga kalo zik chuana an hriat ruala min hno chhuah zel thu te chu ka hril ta a chu vele min von chu a thla a ngawi ringin kan ding dun tawang wanga nakina chuan mi hai apoi ka ti khop mai min huat pha su o atia ke chuan nakal ri lo tura ka ti point ani chuan min kalsan ta thowa kanin mule talo reng renga hetiang hi communist ram omdan phung chu ani ko thler re rui maya chuan mani chavin ka hot anak naka hetia zirna chol san ringot mai chu ka ngai tu na te po a khoro zo dorin ka hria ka thian pa when run kan na tho na bul loka civil engineer zir tur mi za som nga lak an ni don thule chumi tan chuan mi sang nga chuangin an ming an pek to thu te asoya voi khat na reng chu dir vele tha in ka hria exam na chuan kan tel vele ta a kan thian dun chuan kan tling ve hlo maya heta lu na tur form ka zia lai chuan ka pa chung changa zona om apiang chu ka kalkan zela heti hian tha engza tak dayang imo kan zirna college chu in nuam le fai moi tak mai bucharest kho pui lai lia om ania in sakte tui kong sial dan te le kho pui din tura ruwa man dan te azir theya kan pol chu mi papariat le mei che som pani kan nia mani tui zong thlur bing thei ani lova sarkarin zirtur atuk ang chu kan tui lo zong po ni se kan zir tho anga ya chu kum nga chu nga ta na ni khothlang lam angin mani du ang azir ve theilo chu ba ka zirlai te chu mi som pani atanga som panga vel zelin hlom sang an thena chu en thatu pakhatin avil zela enge kan soi enge kan ti tele enge kan ngai tu aniang ti thlengin kan dan zong chu min en tharenga mu thil chung chau hi kan olani kan dan chu kim chang takin ziakin anda veka min en thatu te po chu ngei viau thin mai la an ni point chu na chu an du wanga thok an ni bik lo sarkarin aruat luite an ni ka thian pakhat yona point sarkarin an ko thule en thatu ni tura an ruat thu min sila akiang engma soilo turin min sil nge ya achan chu thian tha po ni ila engpo akianga ka soi chu sarkara a report lo theilo a report du lo ani chuan ama en tha chong tu chuan a hek tho don ani tin zirlai te zinga tangin party secretary a oma chu nicola ani kan pola chuan athiam theilo ber ania ama chu mit te reuh te dum kel nei ania rialam deuh chung ko za om tak atanga lo chuak ani he pa nen hian rei lo te kanin hriat nu in min ngai na lo ti atilang ngal maya a that chiat luk zetin a ver ther boka zirlai bu reng chu a thluak hian a phak lo hrimani voi ni lai amitir na ka ti hlo cham saka voi khat chu
kan zirlai a thiam lo te ti sak turin min tia ka hnial fi thla voi khat dang le chu ennom chuana ticket lei turin min tir le atuma ka du lo le boka chuta thinrim mai sen treuh chung hian itana pui tak thlen theitu kani ti hrenange min tia ke chuan ria si hal le chei chim thon thu kha i hre ve na nge si hal hian thir thanga chei chim o ki amua chei chim chuan tranpui turin alo nge na engtika emo chuan kala tranpui ve thei mai tur che ania atia si hal chuan nang te ul hian min tranpui ang mo ti in anui so ato pa chuan si hal chuan a khongai ta viau maya chei chim chu a chan chuak ta a ni danga chuan si hal hi lena alo tang ve ran maya chei chim chuan a thian te somin len chu an se chia si hal chu an tranpui ve ta ani chutiang che chuan mitin hian tangkai dan chi sang sang kan nei theuasin enga tinge hoi hom taka thil iti ve mai lo a har sat lo te lul nen katia chu thu chuan nikola chu ati thinrim zual sawa amit te reuh te chu a khap zoi zoya akal son tadeya kum engemaw zat aliam hnu chuan police te chuan thu zo fia turin min kova an le kharon kena chuan mana ka soi si hal le chei chim thon thu hlir kha alo nia communist drama zet chuan mimal nun hi chip chiar taka chin chia ania thu soi te hoi her ringot le tongmia lo te po hi in hek na tling le lung in atan pui tham khop sual ani thei vek mai Romania ram tlo a local million ho le khothlang lammi te chuan an thil ron mu thin chu atak ang thei tura uluk taka siam communist sarkar thatna aderalan tirna ani deuh ber thin na thok tu in hlo fa an mu point sarkar in hlo thabik peya a chhor te chau an mu tir thin chen na in an mu du point atak taka an chen na ni lo mi khwal ho to thei tura an siam chop chen na chu an en tir thin scientist le khajiak tu ming thang deuh te chu an mu du chuan chu tiang mi sarkarin ti luina lo tlem te neya a chhor te chu chen na in an siam chopa chuan an la chuaka ti chuan nuam sataka khosa angin ramdang mi te chuan an ron mu thin ani chu tiang chuan an ram lama an kir le huna communist sarkar thazia chu ha hi pin an soi le thin voi khat chu India ram vice president Dr. S. Radhakrishnan chuan a thian hlui Radugir Romanian hlaphuat ming thang chu tlo adu thu sarkar chu a hriat tira Radugir hi kumsom pariat chung lung in atang turati latang mek ani nge ngeya communist sarkar chuan an hnial ngam si lo ti chuan Radugir chu atan na mun hreom tak atang chuan an la chuaka India vice president nen chuan anin mu tira chumi suwa chuan atan na ngaya an da le mai ani hetiang deuh hian UNO General Secretary Euthan po kha dan lampang zirlai te hne na thu soi turin an tia ma sela zirlai tam tak chu pakhat ma an tel lo police officer te le an nupui te chu university zirlai te le ma tangin an lo thu khoma tun thleng hian Euthan hian zirlai te an ni lo ti ala shekher lovang communist ho ngai dan chuan zirlai dik tak te chuan UNO General Secretary zo na chu an chang thiam lovang ti an hlawani kumsang khachakwa somruk panga khan hetiang deuh chi hian England Bishop Ro Pui Archbishop of Canterbury chuan Romania atloa mi pui ma thu soi emo a in ti lain communist police ho kalkhom ma thu asoya tu ma piang thar anom lo Alexandru chu mithiam thei tak ania nima sela atopa chun communist sarkarin police lama thok tura an du awangin an ti tling lova atum hau lo na chu ti luina in a thokta ani subject sang sanga pakhatna ani thin kha an du zong na thok turin an ti luya police atang du lo ani phei chuan a aya hre om zok sipaya kumthum chung an tran lui tir tho tho don ani ti chuan Alexandru chu communist Sherlock Holmes ni turin ti luina in an training tir ta a an training na po chu a practical hle maya lungin tang te chu indop na huna darka ruk chuang lai an dopa chumi zuwa veng tu ho chuan anasa thei ang berin an ngai sale thina
mi chunga nun rona lan tir chu an thil zirte zinga poimo bera an ngai chu ani atopa chuan athi senin angam tangang lo nia hria in ban san adu ta a ma sela engtin nge a ban san theita kang le communist lak atanga tal chu chu thil ol sam tak ani lo ti hre chiang tu chu ama ani sia ke chuan engpo ni se atal chuak nge tur ani ti in katura mithiang hlim kalta te po khan an chele thahriat na thurol pui ai chuan thi an thlang zawk thin ti te ka hrila voi tam tak kanin hmua kanin hmu rem chana piangin Krista chanchin ka hril thina kapa le khabuziak te ka chhiar tira tongtrai in khom na te ka hruai thina nakina chuan an hu tu pa hne na chuan thisen chuak mu hi a thei thlot lova chu wangin a hna chu ban san adu thu a hril ve ta a chu thu an hriat chuan lung in hre om bera an da a tui le chang thop chau ringin ni inga mozat an khung ta a chuti chungpo chuan ban adu thu chu ala soi zela an pu te chuan a changin zu le sa in an hrai ruya a ril ruput mang chu thlak sak tumin kong hrang hrangin an beizuya Alexandru chuan an thlemna le hremna zong chu tuarin a ril ru chu a thak du lo awangin a topa chuan anu chuan nurse na a tho mek chu a chan pha ta a police ho chuan anu hnena a hnangai chu tho zom zel adu chuan a fapa chu a thlem thluk thei chawin nurse na chu a tho zom le theiang ti an hrila Alexandru chu police rilrulam doctor hnena an hruaya chupa chuan a hna atanga atlan bo theilo tur thu alo soipuya doctor chuan keipo tunma kumsom kal to khan ka hna hi tlan bo san katum to a ma se tu na imi mu ang hian ka hlo cham chiang hle ani atia abei dong lutuk chu Alexandru chuan mut hil na dam doi mum ni chu a rualin a eita a adam doi ei chuan a pum pui chu a ham puaka atum hnin atana in tha atum na chu alo hlo tling ta ani ani che hi secret police sikul ma ni du thu nge ya tlan chu san thei om chun chu ani Alexandru a inti hlum na chan hi ke chuan thil namaya ka ngai lova a chia le thahriat na thiang tak manga ma ni inti se om na pal tlanga martyr ni in ka hria communist khovel hi zong khovel dang lam tu ma chia pialo ram ngang ania midang te tha wangemo ma ni inti hlum awang emo van ram kai hi an om nge in karing chutiang che chuan mi in Krista hna a thian a hruai awangin atuar thei ani kano pan lai thil thleng kha ka hre chuak oi thin Russian sipai Marinov hi kan ina alo leng ve thina chiang taka kala hriat thei chu kanin ngai na ton hle ti hiani Marinov chu Orthodox Christian ru tak ania kan tung trai ho piang hian atop na atan cross chin chia na lian tak siam pa in lali su I martyr rinom Lydia le Alexi te ngen na angin Russian mi te hi chan hi mang che ati thin kapa chuan mithiang hlim tam tak chanchin hria ma sela he martyr te chanchin ero hi chu a hre ve hau lo Marinov chuan he mi te chanchin hi a soi thina Lydia chu pui thiam pakhat fanu ania ko ran wak waya athok ve thina ama anman hnu poin ama ang midang chanchin puang turin ni som chung zet an soi sa chuti chung chuan a hne na tangin engma an hriat bel chuang lo chu mai ni lovin lui hnuaya in hremna hmuna an hruai lu laia stepa har sataka akal lai lo puitu sipai te hne na chuan Krista chuan chandam chero se alati cheu zoka Lydia kalpuitu police hian atopa chuan apian thar pha nge a chubaka Lydia achan na lama soisatu sipai dang pahni akap hluma ama point athi pha ta ani he chanchin hi ama kap hlum tu nge in athi don trepin sipai damdo inalo omve Marinov ale midang te hne na asoi chhon ania ama po chu apiang thar ve nge ni Romania ram mishing makta duai som pariat zet chu an du lo chung obbe an nia helna achuang ngai lo ni in mi ten soi thin ma sela asing tel la thingtlang mi an tha te chu na thok tura chhorlui du lo wanga thi an ni na chuan helda chu englai point a om reng ani ti ati chiang hle zo kani
an chan chinero chu tu mai in an ngai sak zui lova soipo an sei zui ngai hek lo ole bungsom na kan lo chiar zo le ta a bungsom pakhat na min lungai thak sak le zel turin kan so ma chu